Jiang Suyi chu a thawna hmuna an hotu nu in a hmu duh wangin a room a luta. Sister Yi chuan engmah pawh a sawi hma in hnem a ngei lo thu le a hriat thiam vek thu a sawi ngal ringot bawk. Eng chungia hriat thiam ti Sister Yi na zawh chuan interview chungchang chu sawiin a ngai dan tlang takin a sawia. Yuling chu KI experience anga zawka KI chuan a tha zawk daih bawk mahse tlem chuan kalawm lo ve deuh tho. Tunari chuan kala in peilawa ngayin inzir le deuh kala mamo niya ka ngai ati maya. Sister Yi chuan thil dang soi lovin vo in ivanal ve alo ti te dai. Su Yi chuan abial pa pian chamani thu soyin si yan ka interview chuan hun kan mangdun theidon lo ti na nia keima kani tak lawa chuan ati zia dai zok ati ngal zat. Sister Yi chuan yun chuang ne na changa kola don thu soyin si yan chuan nangma ne na interview a du thu a soya ma se ibel pa pian cham ani si chuan iti hlotling thei om si lawa awa poi ve atia Su Yi makti le hlimbok si chuan azot non le ngat Sister Yi in zan in nge ya interview chu nei achul thu a soya interview an nei hun tur vel ani shil zowa Su Yi phur taka a chuak tur chu Sister Yi chuan abial pa chu engtin nge ti dona zota Su Yi chuan olsam zatin pian chamte chu kumtin kan mang theya sian interview ero thil thing zen zen lawani thung zan lai pel ma in ka boy pui zo man the ni phei chuan kan lom le man thau bang ti in lim zetin room chu a chwa san nga la interview na a changkai tur Su Yi ina a boy pui la yin a chanu chuan sian chungchang lo soi mol mola sianan asum do na rei lo te chunga changduang taka a enkol dan te soyin ami zia sha thiam har tak khwal thu thang a hriat ve te chu a soi pa bawk chunga ngai thla ka chang chuan Su Yi chuan si yan chu mi hwai sen taka ngayin en ton tur tam taka omni in a ngai thunga si yan chan chin chu a hai ngial po in a thalak pa ngai tak mu tur nei lo wang chuan makati hle a si yan ron langin a office a chuan a assistant chen sheng chuan zui lutin appointment a nei ho chu a shila Guanji yan Warner Morer lama zanre ei tura a som thu chu a shil chuan a man don lo ti shil turin a ti ma se cheng shenin tu emo mi poimo tak mu tir tur che anaya ati ta ka chuan a phone a cheka ami mu tur yu profile vele en thuak nu chuan dinner chu akil pui thei tur thu chu a soi le financial interview ero a hun son shet mai turin a shil bok Su Yi chuan a bial pa Jiangzhou bia in zanlama interview nei angai thu a shila Jingja wan kum khata pian cham voi khat chau a nei thu lo soi chuan a thiam ang tokin interview tur chu apoi mo thu chu alo shil ve Shiyan chuan interview a du ngai lo thu le tun chum chu Shiyan zokin a du awanga atana apoi mo zia chu a shil zui mol Shiyan interview thei tur chuan thlani ngot a in bo sai ti a hriat pui ve veka wangin Jingja po chuan a din mun chu a hriat thiam saka tlai deuh ma se a na tho zowa alo nga tur thu chu a shil zui tho Shiyan assistant Zheng Shen chuan Su Yi chu bia in interview chu hun dang nei mai angai tur thu chu a shila Su Yi nero chuan a magazine tan apoi mo ema wangin a hun nei dana zo zuya Shiyan chu a boy le ti a shil chung po in zan lama darkar khat vel chau po a thei chuan poi ti lo thu a shil sham ma se Zheng Shen chuan Shiyan na mi mal hun man vel ti boy thei lo thu soin anin biak na ati topa Su Yi ero interview nei thei chu a du berani wangin a chanu shan chu bia in zan ina Shiyan kal na tur sha sak turin a nge na a chanu chuan a zong chuak har sa lem lawa Warner Menor thlen nuwa assistant Zheng Shen chu a bia a Warner Menor a om thu le reilo te po hun nei thei chuan a lom om tur thu chu a shil Zheng Shen chuan a tumru ema wanga nial du lovin Shiyan chu a biak sak tur thu in a chang le ta Su Yi kalvel na a dinner kil tur zinga mi poimo tak te ti a changin yu chu sha in a chanchin an fak ema wang chuan a ngai ven hle a chuchul na hmuna po yu chanchin chu a chiar zom ngal mol University professor no pangber ani thu le
degree nei sang te a chiar chuan a puya ti hle a taina lo chuak le in damdoi eile maya tuma tui in tur la tura a tho rualin abul nai maya yu iu lo om chu a be ngal thuai yu iu chuan shui na she hle chu makati khop maya shui chuan a chanchin chhar zo cha thule ani na vel chu a na ne na a in kai hnoi hle thu te shilin reporter ni thu te thleng chuan a soi zuya an university chuana alawin an le zelawang chuan yu iu po in angai na thuai bok Shiyan le chengshen dinner kil na room an lu don chuan an pia lama shui le yu yu lo ding dun chu an hmu a chengshen chuan reporter ama ngak tu chu ani thu chu a shil ngal bok shuyin a na changa a changkaya rin thu soin a byak po theina tur dila reporter ani awangin reporter ti a hminga ada tel tur thu yu yu wan soi chuan shui ming chu shiyan chuan alam non ve ngat a hming chu a hria to hnu ni in a hriat na chu angai to le ta shui reporter chabera an thlan chum khan shui stage lam apan lain ani ro kol poimo awanga a chwa dai wangin a hre chuak le shui a hria chwa ta ka chuan alam panin a kal zuya thuya pen ma in gwanji yan aron nanga midanga anon lan nga lawangin shui te chu apan lui talawa midang in biak na po ngai saklovin yu yu le shui te in belai chu a en renga midang an lu don ta ka chuan yu yu po in shui chu akal san shui po in atana dam doi chu ei ngal bok dinner kil tura room an lu tur shuyin a mu chuan shinyan chu a mu man thua ka ama ani ti a sha chan ralin an lu na room kong kalam chu apan ngal chon chon kong kabula chen sheng loading chuan lodangin shiyan a cha angin dinner eina tur ko mu in a hona tura ngai to sak tur thu a shela shui ero in ama shwai tu tura nei thu a soi thung chen shen akal sun nuwa shui chu aphun no nu a shiyan mel chu chiang taka mu a du wanga ni pakhat room chunga chuan gwanji ti boilem lo chuan shinian le yu te chu anin me shata gwanji a telve meu chuan anin benel man to hle an na tholam a in zu hlom boka anin kom thei hlom viau bok rasur noya shui chu ni hliap nen dingin abel paron lan hun chu anga ka rasur na sabok nen karon tlana chuang ama shatu te chuan an rwalakal turin an ron som hloma shui chuan moi nai takin lohnar ma se aning ru hle to thunga shiyan te ron tlan ve in chengshen chuan reporter zeng shui ani thu asoya shiyan chuan a hona turi boy pui lawem ni alo ti chuan shwai tu tura nei ni ya a in soi thu chu alo soi wat shiyanan azona ding tura ti chuan ading vata dar thlalang tlem ati hniam man tia sui chuan mi padang te boke moti in abialpa in aron shwai tur thu chu ning deuh chuan a soi ngal pop mase kar tuk ver tlem in honga shiyan mitmeng awa mu phak ta ka chuan in chi ru zetin a en vung vunga shiyan ero shui thurun soi wang chuan aril ru thak le ngalin an tlan pel zui ngal thuyan tlan ma in shui kara alu tur chu an mu a chengshen chuan shui chanchin a soi zui ngal du a shiyan chuan a assistant na aya reporter anga event chu alo khak chengshen po in a mui chu a chip ngal wat shui abialpa kara a chuan nuwa abialpa jingjaw ne na a pian chama da na zota abial nu ber om lova nuam ati tak tak lo thu chu alo soye akor chunga sin sak chu shui chuan ni ma rim tue ti bok nen a tho pui pa rim moti in eng perfume nge a man lo zo turin a cha nga luama jingjaw phone lo rik chuan chang lovin a met top da ya shui ne na ero thiam takin a in chong khal ngal wat kabel nu dam lo ka phur lai chuan thil dang ka ngai ven theilo a ti za ya a mel dang lam zok ero shui chuan a mu thiam lo thung a thu soi haute awang ero in abial pa ama shathiam em thin tu bula chuan a hlim hle thunga a ina chol tur somin noodles a siam sak tur thu a shila jingjaw ero in atlai deuh to bok nen anom sam si lawa chol ha dam thwai zok turin a shila shui chuan ama angai to wanga nga yin alo hlim hle thunga
kara changa a chwa dona Jingzhao maya a chuk zawa ina alu felvele Jingzhao chuan a mai chu dar thalanga enin uluk zetin a tifai ngal a ina alu nuwa sister yi nena interview nei tak lo thu a shil don chuan a phone na mutalo a ipad mangin a phone omna a chui ngal thwaya hospital chu a omna ni wangin makati hle Jingzhao kara a thengil ti a sha chuan Jingzhao chuan accident atoka ngayin hospital an pan puyan yang ti in lau thong takin in atang chuan a chuak le ngala hospital kota chuan a car chu a mutangeya akal kwal na lama car pakhata sudot a number plate chu enin amak ti awang chuan a phun nuwa chu car chu shiya na car ani bok hospital kota chwa ma in Jingzhao le meiche pakhadron in zui chwa ka mu a arin lo deuh mu ma se aril ru siam fel ngot tum lovin chian satlia zanla ya damlo in kan pa ngai po an ni thei ti in a in hnem a pen le tur cha chu a ma ading te omda na wang chuan ading chot a mu lai nge in anin kwa in anin fo pa sui makti le ril na boxi chuan a mel tlok tlok ringot ani hliap ken po a she chang to law hu zor hluamin taxi ya achwanga a taksanom lo na te chuan ama hmunan chang lo a ril runat na chuan ama a hnem jok miawa a thom na hu nap te chuan an ti boi phalo bok Jingzhao abial nu ne na anin thla zo kar alu tur chu kongka a sui bracelet a pek chu a mu a anu in temple la changa ala ka ni wang le in koprim taka anom reng theina tur ani tia abun tir kha ani bok sui a local ti sha thiamin sui in lampan chuan man mo takin akal ngala sui chuan Jingzhao a sha jeng na tur thil ho chu a khung khom mol sofa a chu in aswang to na a chenga Jingzhao chuan kongka run kikin ngai dama run dila ani ro in anin chen thu lo soi khumanga ti in angai to na wang chuan anui sak ma se kongka arun ri tak tak wangin har chuak vatin a hong ngala Jingzhao chu lo ni nge yin suyin thildang soima in chen adu thu arun soi chuaka sui ne na chuan an pani in kopreng a har sa thu chu a shil fia ngal bok an pani chuan in ngai zong angin omto don lo ma se chian an la ni zoi reng thai thu chu a soya suyin ngoi rengin ro ngai thathung a soi zauta mo tia ka phone ni lo kengem ati a Jingzhao chuan a phorvat a phone chu la sokin in chhunga aluta a thil khung khom ho chu pe nokin tungai chan ni du anga ti vakin kongka chu a khar khum mak kongka bula adin reng lain pon lama ri rek rek a sha ta wang chuan dor vi wa changin pon lam chu ena Jingzhao chuan sui a thil pek to te hain tlireu la chadeu ho chu a lo thlang chuak mol a chanu nen a ina chuan Jingzhao chanchin an soi du na a thin rim a shi thlamol mol ani ber a chanu thung chuan khwanu rat in ni lo ka ti reng kha ama awanga thin rim chia mangai lo phu po a phu lo a lo ti maya sui thung chuan anin chena wang chuan a na a thei to pa chwa tur thu le shi yan chu interview nei pui ngei atum ru hle thu te chu asoya an magazine ba ka ama tan ngei po si yan interview thei chu hlok na sa takani bok siyan ron langin a computer ma a chuan a thu a shui profile a chiar pa bok reporter chabera an thlana chang khan kumthuma liam to ti a shengala shui chu ngai to suin rasur noya voti mel taka ading lai kha ngai to in anoi suk ringot shui chu sunglass wa chungin office a aluta editor in chief rumalu zui ngalin sister yi chuan in chunga po sunglass awa chu zo na azo thwai a sunglass ada thlak ta ka chuan a dark circle langkul chu sister yi chuan a muvat interview nei le lo ti kalo sha a ibel panen chuan engtin ngain om tak a lo ti a shuyin a chan lo wang chuan ameng boy deuh nak bok ibel pa in a bum che emni a tivat sui chuan a chang chuang lawa apum tak tak che ni mo ti in anui put puta sui ro chuan lung oi vak lovin abial pan abum laya anui lo za chu a chana zot vat sister yi chuan kha pa Jingzhao nen kha chuan in kop turin ni lo alo ti le
ani ka kop tur chi ani lo chuan tu chungi ka kop thei tur chu alo ti thuai ka kum ang rwali ni huna isha thiam mayang email tha in mi fing le thiam takini a na thattak I chel boka ti in a fui zuya suyi phur taka na thok tura achwak tur chu abel pachen chung changa cholari turina ti zui suyi ro chuan a dark circle te chu kokin hei chu Mr. Shi interview na tur ka boy pui wanga lomani khapa jingjao wanga hetyang nei kanilaw ti zangwa in achwak zui ngal Shuyi ril cham chu dora aluta jingjao bok asha chwa wangin athil eitum po chu da let li atuma ma si na thoknula chuan pakhat leya pakhat free ani ti ashila wang chuan pek saktur chuan acha ta tho apya lama jingjao le abel nu te tong thoma sha chuan anlam chu a hoiwat until soivek chu eilo ti shat fe in alo phun der vel anlam hoi chuan bang ngeng mewina ena jingjao bial nu in aron mu rwal chuan mit ka walo san e ringot jingjao bial nu chuan a mu ta ka chuan a eidu soin shuyi omna lama chuan a kai dor dora jingjao wan suyi mu rwal chuan ading chut Shuyi hei hi jinli ania ati man chautia jinli chuan suyi chu anek son dora a eidu chu ala ngal buk suyi po chuan do mai tum lovin zalo zetanuin a tho hoka jinli korapin muta ka chuan chiang zetin ena jingjao wan apek to kha ani ti sha in zalo zetin anuya second hand ngai na tak chu kan omani ngi om zetati in akal sun ngal Jinli chuan second hand ti chongkam a man khuma wang chuan zui mai atuma jingjao chuan lo dangwat Shinyan le chengshen chu kara omin anna chungchang an soiduna Shinyanan an pia lama shuyi in shawsa chuwa mu in a omdan maksak zet chu arukin anuya Shuyi chuan jingjao le abial no te chu an chia lo borborin thingkung chu ape chok choka Anu loka kara anin phur chua ka mule phei chuan alo eilo hle to kalsuna tumlain apya lama kar lo ding chu a mu a number plate en chuan amma a alo mu to tho ani ti sha in mi house tak kar ni awang chuan nai nge tum ru hle a chengshenan ankal mei do nim ni ti a soilain shinyan chuan chan mai tuma ma se kar tuk ver pona shuyi local den den a mu wang chuan a chulle Shuyi chuan intizei takin tukver dar thalanga chuan a in en masate te a kar dar thalanga kik zui bok shinya nan zim te a hongin a phone bachi a thi thu soin power bank ho adila shinyan chuan anei lo thu in lo chang ve mai ani chuan ikara khan rei lo te ka phone ka lo charge lok theyangem le ati le ta ka chuan shinyan chuan dar thalang chu a hong zau ve ta veka Shuyin a chunga chuanga muta ka chuan a chong boka chet mai na chang po chu a shelaw chiang zetin anin mela shiya nan bial panei mei chia ka motora an chuang ngai lo reporter jeng alo ti khum shuyi chu har chuak thutin interview chungchang chu a soi zuya shiya nan kar tuk vera khar tur chu adom bet chot chot bok ahun ol nei chu ami malnun man na turani angin aman lo thu soin tu ver chu akhar phui ngala antlan chuak chu shuyi chuan a au zui shambok chengshenan a soi zui tur chu lo khapin abula khan wada leidu emni ati khum mak chen shingi ro phun no no in reporter jang chu midang dai tak niya asha thu soi shambok ama zana timna nei hau lovin akar nar to a tuna lem chuan di le boxi shuyi chuan an karani ti a sheve chauti an sha lo wanga ni bok suyi chuan a chanu ne na chumni ngot shiyan a hai to thu soin a che chiat na te chu a shila a chanu chuan a ma a inlan to lo turin lo shil mia ma se interview ne nge nge yangai thunga Shiyan an interview lawani chuan an magazine front page a chuan iuling I thuziak zok a chuan do na wangin atan chuan interview chu apoi mo hle a chanu chuan Shiyan te chung ko chan chin maklu tuk chu minda zong tan sha the ani lo thu te shilin a shat ve ang te chu shuyi a shila an company in boina an to nuwa Shiyan hi chuak ma saberin
ama in company shanadina mase chu an company masa hnuai ang thawin akal thung chu baka a unaw nu chu milar tak ani thu an soya mase ama chu mutur om ngai lo a chenchin sha zoi tur om lova ram chhunga a oman ring lo ti ti thlengin a shil buk shiyan assistant chen sheng chu a beta tluta a hun on nei hun tura arina a byak zat zat po in na a thok zel bok nen chen shen chuan moi nai takin alo nar ve zela shiyan chuan meeting nein a buai hle a ma se finance news lam nen interview wen nei tur thu soin a top thleng om lovin a chuak ta dai a office sa a thu chol ve le chen shen chuan ei tura pe a appointment nei sa ho chu azot pa bok interview nei thei hun tur soi chuan chen shen chuan phur zetin a phone na phora shui chu bia in a hun nei hun tur chu a shil ngal bok chen sheng phone bi ngur ngur mu chuan ding chhuakin a phone chu a bi zawa a shoka then khar ta ka chuan chen shen poin a phone chu a da ta sham reporter jengi chuan ang thil nge lo soi tia zo chuan I hun nei hun tur mi ron zo jeng china a ti ve maya sui chu an na thok a ho ma in a message dona wang chuan a hlim hle a thian nu po chuan lom puin an phu sa chiam bok an thil soi lo she rukar tu anom ti lam an ngai ven man lo ani ber na thok ho an ho vek nuwa yuling chu shui do kan bula ading chat midang an om lo ti a hriat ve le a thu zia sa ho chu a en kwal sak ngal dun bok shui chu shiyan interview na turatan ti in a chanu hne na changin thu ron chu ala a chanu chuan a mit la tur zonga a om thei dan tur te chu a shil uluk hle sui ero chu a bel pa hlui ne na an nun dan te awang khan in siam rem mai chu har sa alati a in thuam dan thleng po a bel pa hlui du dan a zom thin te chu a chanu chuan soisel sak mia in ama chu in thuam thale tur te chuan a cha zui bok